open box delivery ngai wangin Flipkart an hong sa don ani ngarem na lai bra hong ta bra ngarem khop mai bu ro lo then lo lai ni Xin có dây chết chết này. Xin dây chết chết. Open box delivery hi ngai kher na chan kha alo cheve theya chul lo puya return te kha om ve theya accessories to Amazon a hian tingai mi lo Flipkart a hian open box delivery hi om an len bit of an mo return kam thei to ka an fin pur ve ka no Dia akan pick up perluan dia mari jadi how kita voina hei fast mesh Wi-Fi for your whole home ti TP link eng lo ka chagan unbox on kan bu ton khan Flipkart a open box delivery ti wangin an hong sa a hei hi a that na thang ka ron sei don ni ama sabra jon in zau de hlek in ching le in hnuai ang chi tan khan tra em hetla hian ideal for 2 to 4 bedroom houses in India Amazon Alexa ne compatible a chuan hei whole home mesh Wi-Fi system tia Wi-Fi extender po hi ni che lo a chuan la that na thang chu hetla hian specification oma 300 Mbps nia chu sang kha om ta ni chuan hetla hian om boka low enta ula seamless roaming and parental controls om boka chuan a that na em phat chu hei in chung le in hnuai han ti hian router pani hian router in hnuai connect nuwa in chung a lo chho taila router kha dang kha connect le phot ngai heta jon router ming pakhat kha ain trom veka chu wang jon mesh ti kha ta he han anula 5 GHz 2.4 GHz kha oma Wi-Fi dead zone killer in the no more buffering seamless roaming with one Wi-Fi name in the in chung le in hnuai pokha ni automatic in a khana connect ngai lo khan ti thei don ni chuan a main Wi-Fi extender ka cha to a ka wala lokanga kei hi a ma Wi-Fi extender ka cha ni a TP link tho thavia ma se du thu sam lo ti top meang chu wang chuan hei ka cha le ni kan hong chinang hei a mess chu ni hei hi in hnuai pakhati kan huanga chuan
in chunga pakhat hi kan huanga extender te ang khani to lawa a tro em speed po angai pat an in hnuai le in chung kha ngai pat dona chuan hetlai mi hi chu power adapter khan meta kan bom hei power adapter so then turnan in hnuai le lo ta se chonga te lo ni ta se hemi to pahi amal to phian cha tur omani flipkart ta amal to bin kan cha zel anga ti khan nge extend kha chara a loss lo hun mani a speed kha chuan hei quick installation guide ta hei hi chu chair long ani nom mei hei zong hi ni a chuan kan install chin don ni kan install anga in lo en don nia chin ta a router a hian va connect me tur ania chuan wifi password te thun lunga a apps te hi om ve har salo em a chuan hei te hi router bula da me tur ni ta hei te hi hian eng phe te ni chung hi pakhat kha nia a main kha ni ta ni hei a main thang hian hun thang a vort he extender anga chak lo deuh kha ni ve lo ni chuan hei hi in chung study a ka study room a ka da a ti chuan ka test to a veranda te bathlara te khoi hmuna pahan kal kolila chak to em mai ni nge ma ka chuan bathroom te man lawa chuan kan mi khwal room te man lawa amang che khan di kon eng phe ta ni heti connect mai tur hi ni ya in hnuai ai ro ka chuan ethernet cable nen connect zom ngai ni ka zong khani thank you guys hi a apps khani ta ni kan back chuan hei create a 5G din na wifi settings tla hian living room le study kha om ta hei kan en chuan tunai chuan living room ka man me ka om hlat deuh khan study room a man dona chuan a speed po hi hei a fluctuate ve na sa ni tu na ka man na dan hi chuan hla deuh hle ka om kha chuan hetlai study hi ron man mei don ta ni hetlai mi hi a speed om dan chuan ta tuna hian living room ka man me ka a main kha ni ta chuan study room po a om ani ka kal hlat deuh hle kan study room a man mei don kan nei neng lo ein thak mai ni chu